thil thleng tak tak nia an sawi mi hrang hrang tawn leh hriat te rawn sawi leh ka tum dawn ani thil thleng tak tak leh ni tak tak ang chi han sawi hi chu phua chop emaw hi chuan a ngaih thlak nawm lo em ka ti thin a ho riau a hriat te pawh hi a ol hle ani mahsela tak nge thil thleng chan chin hriat hi chu sawi chhawn leh pawh a nuamin a hlu biak riau thung si ani fin fiana e ro ka nei bik lo awangin I oi lo chu nangma thu ni ro se thungai nom tak tak te ka ron chhop chuak zelanga min la subscribe ve lo ani chuan min lo subscribe ve vat don nia eng pawh ni se kan soi le ngal char char mai ange ka thian papa pusia si pir hian athi main min hril ania tinama hi pasal tha ani nge ani voi khat chu si phir khoper puan sen rama sanghal buai thin an changa he sanghal hi tu man an chang chuak thei thin lo ani ome a buai na hnu ma te le bu a pe zut na chu a pe hen hun thina ma se tu man an chang chuak thei chuang lo ani puse le unau pa pubula hian voi khat chu an chang ve ta a zandar som pani vela hian kho makong kho fai hlima hian aron thim phei muk mai ani ome pubula chuan ka mai atuma anau puse chuan lo hnai phot se ikap don nia atia kho makong aron zo zela alo hnai ta mo tia akap ta chawa aka vele kong tlanga atal chiam maya an sachana atangin an chuk sok soka an ka na mun an va en chuan khathi kopa tal na sa si kha nim pakhat ma te po ape ei lawani abo thuk na nim pesel sul om takania ma se chu tiang eng ma mu tu reng alo om si lo asanghal ruang ni se mu tu reng om box si lawani puse chuan ekhai kan thil ka hi engma ani lowe hong vat zok te ang ti in an hongal tanal nala inan thlenga pubula zok chu an ngal char mai ani puan sen ram thowa hian kan kom thlang pa puwala hian tun mai in lo anei thina zan khat chu alo chunga bong thiri a hretatlat maya abu vel an pal thia ang ti hlau si a torchlight nen chuakin a en kual vela bong pakhat ma a mu si lo ani chumi zan chuan bong thiri chu arizan khuwa zak mai ani atu ka chuan ani po hi adam lo ngal ta char maya ana hi anarei hle ani ome hriat chual wang hian alo hlau thei hle don alo nia ka thian pa lal chunga pu hmangai chu lo wa turin puan sen rama tho hian a riak luta ria buk po salovin chul thama in beng belin nuam takin a riak ani ome zan khat chu chutia alo wat tlaya a ho chu ati dan thin pa nga in thlam lu kapuya chuan an kuk le tarai raya hemi tum hian lo thang tuan om tatlat maya pahuai sen ve takania chutia kuk lo chhon tu om ta chu atirila fan tatlat maya amutur thausilen po azar thalei thei talawani atlo mai zo tangang lawa ho turin an siam tange nge a ho na tur lam chu akuk lo chhon na lam an si a hu phur hle ni omani khur chungin naw sel khuwa thlenga angai alangam lo chawa kan veng mor lo thlen pon ala khur tho mai in chung ka lut chi a ka hlona are chi ani e ati alom he mituma akuk lo chhon tu hi puram loma chulvela a thlai ra zonglek alo nia ani puhmanga la chuan lo hre hek lo le annuwa an han in soi chu an nui azaviau ni turani hriat lo thil hi chu alo hlau thei don hle alo ni voi khat chu si phir nei boya hian kan veng pa in tuya pama private in tu mi khol lo en kol veng tu chu puzira taxi driver hian lungdaya passenger adop hole lam chu alo pharnol maya taxi a an chuang dun chu zan lai ya tinge I ho duwa ti na zota ani chuan asoi lok ngam lawa si phir kholon tira asoi ta chawani tui kapama kamutur hi tausilen kazar zo chi hi kongkhar ka kalna ka ven phei chu a socket ball hi zoite in atol thatrial tiala ka vakal fel le a angai te bokin ama in atol thale tial tiala ta chuan ka chengam to lo
chutia socket ball ama atol thak re lai chuan ka omna pump house lampan hian thli ni om tak hi aron riphei hum mai boka ka omna in aron chem hing loya socket ball chu atla in kongkhar en hong ri roka dap chuat chu raptu om ti hriat hian aron khwar phei tuk maya chuta ka tho silen chana minron chem tak mai chu engtik lai nge ka chu ka shelo pump house atangin ti hian atlanin kongpui karon po ani hi ti in thabar takin soya ti chuan si phir ar pu venga chukin atui pam na teina lutin ariak ta ani cheng singa hlo pon ka thok to lawang ati nge ani kumsang hile som pathum khan athale ni chu ka hrachi to lawa veng pakhata hian nu pare ka kosa mi in lu hi omin annu chu natlok na engma om loina borala aborala tanga ni thumna zana tang chuan an thenom khoveng te chuan atha hi mutanin atha chu thingkung a thu in lungai takte hian lo thap thina achang le zanlaya motor tlan te lo pharin abo le dei thina ni ome atong tu pakhatina soidan chuan zandar som pakhat bor vela kaleng ho chu kongsira meiche pakhat chu lo thu in lung che tak hian lo trapa alam pana ka pheilai chuan kamita chiang taka minron en pa in min puiro ti pa in apum chu nati mel taka domin ka mulai rang chuan a mel chu rap thak taka in siamin Peter mai chuar mit mupong tak mengsen room mel pu in rap thak tak taka orol chu pa chuan abauzi ta dai mayani hetatang hian atha hian soidu ane aniange ti in an veng pa ho chuan atha an mu thin na lai chuan an chang thin ani oma ma se arwala chang an ni wange aron in lar du to mi alo ani ome an veng ho makti tak pakhat chu an nu thi atanga thakhat po thling lawa an pa hian nu puidang anei le mai hi ani keima ton nge kumsang ni le pariat kumtira tang khan mun tha tu khobel kong kan lai ve a chuta man tur air compressor chiao zo khatara tangin kan han leya ka motor po mahindra pickup thar thlani bak kalakol lawania chuan driver lamayang ka in dai lo mai ti in driver lak tharnen chuan kan han kalta a ka driver hi mun thatlang dunga mi tho ania zinga aizol tangin chuakin tiawa mi chu kan han leya champhaya tangin tlai choi khama kan lo kir le tawanga khol le akichvel zong kha rit takani hruizenin thattakin kan tona kong la ka buai lo nan kan tia kan lo kal zela kol kuldaya ka driver lak thar chu nang khal ve toro le ka tia kein savale kong la ka si hal ilo vel ka turom takin ka tia ka silai chu amuthun sa in kaw lawin ka da chuti lai chuan kong chak kora hian kan tla trepa ngatinge ka tia isilai ka lo ena atia ti chuan an tlan le a kong kuala pianga chuan akla charap tlum vek zelmaya kuala chuan a chak sawani bere chaw chung chuan khal zel tla ka ngai si lo awang chuan ka khal le ta a luang takin keifang chu zandar som panhi lemin som panga kan thlenga thingpui in tura lo om to si lova aizola ka chung te ka han bia a rul chom lama kan kal tur thu ka hrila kan han kal chu rual lung kan pel chawa tang khan kong kha en kol to lawani ti a hriat khop maya an kalwa le balcony te kha alo moi to khopa zipon diesel po barrel thuma ai tam an lo phurngam to lo nia keini pickup khol phur le ngal kan rap au tur maya balcony kan pel chi mual kan han tlan lut a tui hi aron kho tha sunga cholok teng kan tia kan han chola abo ro ka hin nuam kan ti lo dun em a kei point mai kan tran che chu thil thang hur mai rim ka ria a chan po hriat lo hian ka mul thi hi aron ding sur maya makkati in thil rim chia ti lo chu eng ma hriat kan nei si lo an thim em khopa mei kan zuk chung chuan motor light po kan off lo mei zuk kan pai kan han kal le chu kan chol na kor ti mayang
ta tang chuan chhozal nuam deuhin mual kan han dak chuaka ta hian electric ban hi kong sira pahnih aloin phuna zol kan tlan tur chi mai chu ka motor hnung lam hi ain pai he loya kanau chuan kapu nge aron tia ka ke hnung chu kham lama atla a special kal ka ne wang chuan thei topin a kemalam po chu tir tumin ka beingia la fit som pali vel chu tlasi lawin kong sira chuan kanin shoot pheya ma se hnung lam chuan min uailiam ta tho mai ani heta hian aniam makkati chu ka hriat dan chuan kan khol phur kha a tawna hriat chatanga motor body a ain son do ni hian ka hria ma se a chat mi alowa motor kha voi thum kan luma a khai khup kha khol kha ain ton nget sia a vor let le zo talawa nilo se chuan han let le chi se chartla kan omlo khopang hrui chat si lo kong sira lung to lot a omanga a ke hnungin a rapanga a pai thla aniang kan han tia ko pang lama chu tiang ang tur engma a om si lo ti chuan la kan han lum kha kalu kan doma kala thi lowe pickup chunga kain beng thlazak zaka kan van dei na chu changel hmelo ni hlawa kan lum riswa suwa maya a topa lu leivit zong kan ding ta a steering a ka ke la tang zui motor a ding fel chu kanau hne na film khur hleng che motor hi lum le ol samin nge om po kan hra si lo katia adar thlang kan chuke a nang chuak masala motor hi lo pot bet tla tang che karon chu ave ma zong katia kan chuak chhota a chuan le kong pui kan han thleng chho chu le nula tlang wal thawm hi anak khopa kong chaka thlama mi an om ni in ka hria kanau hne na chuan chung ho chu ko ro pui kan ngai tila katia an ngai thla chu kapu ko chi lawan ni chu atia ti chuan kanau chun an khuwa zuk phone a an khuain kan chat chualna hnai berami te phone le in ke in an lokala kan chat chualna hmuna hian kum tam liam ma khan electric hrui kul thutin mi pahnia lo man hlum to a chumi huai omna kon an lo tia min pui tu tur te lo thlen ma zongin thomak tak takin chak thlanga an rirenga ko chi si lo huna varei du em mitam tak chuan ram huain anam thla che aniang an tia kongil tlan lai motor ke hnung tlak he loi theina tur a om lo reng reng heng lai hmuna hian ania kan pro pastor po kha ni thum le zan thum vel a han bo kha troi tlanga nge hian kanu le ka pa mu kan kho chak kilometer nga vel la chuan kham sen lungin tiang chhor do zui hi kilometer ni zeta thui hian ain kho zui maya chu kam chhor do le atanga ban phak tok vela chuan puk pakhat kham sen puk an ti chu oma a thuk zong hi a hriat mai thei lawa a chunga hian mi hring ru ro a om nuai boka heng ru ro te hi puana tuamin uluk takada thatani keipo he puk chunga hian fit somli zet thui chu ka lut ve to a mi hring ru ro han bo rik phei rop rop chu anuam fashan lo kumsang kha jakwa somriat pakwa khan hemin hnuai hi lowa an lo nei hloma keini chung poin kham hnuaya chuan lo kan nei ve a ti hian ka pan min hrila bu lu chu ania kan lo hi trin hi mun ania bu po thakhop mai inu nen chau thok tu kan ni sia inu rai sam lam to nen chuan tulana ta wangin mi ai ma kan riaka zan khat chu kan mu ma khop maya zan rei po la ni lo kan chaklang atang chuan aron kuk rai maya inu chuan riak ve dang oma ngain alo chhon ve maya rei lo te a chuan kan thambul maya chuan aron kuk ta piap maya inu makti le hlau chuan miron kwa chot maya keipo makkati in ka phuzok nge nge a rei lo te a chuan bu le hnim te chu aron ri phei sun maya sapuyan i nge hi ka tiril ruwa rei pui chu pot na in ka hum ran maya inu la chu hlau wangin a khur dar boka thok le khata thlam bang chu ron vom ta thot maya lei thil te thlam bang onga chuan an ron lut thota a chang chuan thlam ban te chu a soi lop mai boka kan chengam to lo rei vak lo hnuwa chuan thlam leilon chu a ron zo chawa thlam chu hing loi maya thaeng vak lo hnuaya chuan bang o atang chuan a lang ruaya sapui ani ozong lo mai ka hmu dan chuan mi hring lian tak kor fual lukhum nei ha
alu thleng khu vek ni mai hian ka hmua thlam kai trena chuan a thu ta reng maya dik tak chuan inu ka ngai tu chu thu ran ni se ka ve en ngam lo ani rei ve fe dar kar khat zet oma thut nu chuan thlam bang chu ron keu onga mit lian zet mai pani hian min ron en ko maya inu chu a tre thot nge a kei po zep lo a chuan ka khur chelo chawani e leimin chhia khum faka a chuk ve ta a tho van pik tak em kan la che chuak ngam lok lowa rei vak lo hnuah chuan inu chuan homayang ati sek wang le kei poin nuam ka ti vak bik lo wangin kan hong ta a konga thui kher mai in kan thlenga kan ton te kan han soya ipu te chuan heti fako ti thabar tu cheu chu enge ni reng reng I han en te ang ti in khowar rualin an thok chuaka an ron hon thak le nu chuan eng nu ma man mu lo thu le tham chunga po lei thil Hlauhawm eng ma aum lo thu an soya ma se thlam banga tanga min bi na ong e ro chu ala omani ome ma kan ti ve le a heta tang hian inu hi adam lo ta nga la hemi kum hi khotlang khai chu ngai khopin kanom pha ta a ama khop mai inu phei chon tun thleng pon sei chu aringot po hi ala du hau lawania ti in min hrila kapa ton sang khat zakwa somsari panga kum khani ta in ka hria keipo kala no pang hle a kapa chuan rei e ka kapi to in min jin puya kan jin hlan chuan kan kom chak pa pulal chu an thing zai tur hlan na ain hera aizol civil dam to ina anda a rei e ka tanga kan jin kan hon nu lok chuan kapa chuan tlai choi kham thim thlima kapu te tlo lok turin ina tang chuan a chuaka heti lai hian pulala chu dam to ina ala oma pulala te in hi kongpui kama omania kan in chu pulala te kom thanga om ani thung thim hlimap kapa chuak chuan kongpui chuak trep to a pulala te in bula thleng chho chia kapa soidanin khatia lala te in bul ka thleng chho chia ti chuan lala chu an nu sol tial batin an kongka tang chuan alo chuak ve chia karil ru te in lala chu dam do in tangin alo chuak to ani mo eng tiklain nge mo lo chua le katia ti chuan lala khai lo chuak ta ni mo ti in kan awa ma se min chang hau lawa ka malam lam thum ve le ka hian akala kan au po chuan min chang chuang lawa mak chuka tiang reng viau maya anunga chuan ka zui phei ve ta a ma se thui po ka zui ma chuan voi le khata bo ruaka a kham phei zongin kong chen vela sanga hian a thlok ta zut maya a mak ka ti kher maya a ma la chu adum vek boka kamit vai mo ka tia kamit kan nuaya kan en le po chuan angai thawin ala om maya mu chian tumin ka light ken chuan kan chuna ma se ka light chua en lo em awang chuan alang fia chuang lowa ti chuan mu chian tum chuan ka ta a ma se ka chak le a thok chaka ka kalmuan le a thok muang ve zela fia ngei ka duwa wang chuan ka zui zela thui vak lo ka zui ti chuan kong chak lama sai hlum so na khura chuan a thok lut ta zuwa maya helai hlum so na khur hi sai hlum kan so thin na ania pathing thut pil theina tok vela thuk le zau hi ania chutia hlum so na khura alut ta chu ka en zui zela ka light eng lo zet chuan hlum so na khur chu kan chhun vela ma se eng ma ka muzui chuang lawa ka ngai thalo hle maya laladam lo hi damin alo chuak don lo ni nge yang ka tirel runeu nawa chuta tanga ni ni leka chuan pulala chu aboral ta nge ani hetia pulala aboral hian in riak then khat ta chu ati thaita in riak zinga mi wal upa pu chunga soidanin pulal chung te khohar ria pui chu in riak kan thanema wangin kan mu khat dul maya kei chu wal upa te kan boka leirol zok ten mudnan pha zo nuwa ka pha ve chau thina mun thalai chu ka changai lova kong ka pui bula kal kong ka pui lut le chuak te pal har nge na tura mut na ka pha ve thina kan ria zan thumna chuan zan lai dar khat vel aniang midang chon mu hil vek to a keipo ka mu hil don siar to tia chuan kong ka pui charon hong hok maya pula la ngei mai chu adum veka in thuamin alo lut tamaya
ka hmai bul se ta chuan ron kunin chiang em chun min en ta kul maya ka hlau ang reng khop maya ka mit po meng zau ngam lovin ka ar pui mena rei fe chu tianga min en no chuan an nu mut na lam chu apan pheita a an nu mu hil chu rei fe a thlek le ta vung maya alo kir le hun chu ka hupur kher maya hupur ang ngei chuan kalam pan chuan alo phele ta ngei mai renga ar pui mit men chuan kalo en renga ka bul alo thlen chuan rei fe min thlek le vunga chu ta le a kut vurang maya vot thlur mai chu min on pomin pona min pom chua chu atum tamaya ka hlau kher mai ka thei top chuan ka tang ve a tre chu alo sam ka tuma ma se ama lianin a chaksia min pom chuak thei tamai donin ka hreta a kamang ang lutuk chu ka tre chuak ta tuar maya ka tre thoma chu midang te chuan lo har ngal vek maya an mut muna chuan an lo thu chuak lol hloma khatia ka tre thot ve le khan pona a chuak ngala midang chuan an hmuhman lo ani eng ti jiange tin min han zot loma ma se eng ma ani lo kamang chia mai ani kha ka ti tlata ma se kamela tangin enge mo chu omin an hreche aniang chu tu man mut zai pon rel ta chuang lova kan ti tlai war tamai maya atuk jinga chuan chuan lam siamin kain pu chuak ta ringot maya ria le kha kangam to hlol lo ani ti in a sei he thil hi tak takani wangin pulala chung nai vai te he group a hin kan omani point huat thua min lak sak lo sham ka ngen nga le ka u ton ka u hi no pan lai chu no pang huai sen tak lo eng ma nei lo ania ma se atlei rol chu atang hian adoi em a achan ka zot thina a sei du ngai lo ma se zan khat chu ti hian min hril ta a kanu pan lai kum riat vel ka ni hian kan thian ho kanin niala kanin huai siaka sakai kangam ti te khan kanin sei huai thina kei pek chuan ram huai kangam ka tingota ka chauta a lal ram huai ka chau che ka hlau lo che ka tia ka thian te chuan an chau ve ngam lo chumi jan chuan ka pi te ina ka riaka zan lai vel aniang ka har ta a ka mut na chunga chuan atak salam war alulam dum vek chu fi alo ruai in ka muta a ka musuale moti in kem chianga a vir kwal ta a mel chu ka muta rap thak takani zia mu mal po nei lo kain lukhup ngala ka khor tlei war zak jing kho war vele ka pi ka hrila iwa ave ala bo dei mei tur che asin chau to reng su tin min hrila ti in min hrila chumi jana chuan keipo ka hlau khop mai hemin nu hian engemaw ka tong chho ve ta zeu maya nakina rem chang danga kan la soile don nia kan thenom pa bai kesi pa khol hring voi kha chu ka pa nen bu sengin ram kan riaka ni tlak don nei chuan ka pa chuan len deng turin min kal sana kei chuan fasuara bu kalathli faya zanria cho tur ka chum min meu chuan khuwa athim fel ne hle to a chuta chobel ka suan thachia ti chuan kan lo ral le lama chuan thomak tak ka hreta thut maya patling ani ti phat rual lo mangka ang taka aw tre ruai mai chu ka hreta a karin dan chuan aram wak sapuin ase ani ka ring bera kapa lui kala lo la ho box si lo nen ka buairil ruta viau maya thom chu a rea ma se reilo patling o manga ang ti hriat ngoi hian min pui ram te u aron tile ta chiam maya chu ta tang chuan hlo na chuan min tham tran ta a aw tre ruai reng maya kapa chu ka lo ngak dewa tor hlai ta keng dai box si a ma se arei tak mawang chuan mei chhar ka siam soka min tran pui ru tina na chu ti in mei chhar chu ka chia ka kal chu ani ta ngal maya ma se vaw kan lut che chu a thom chu a re maka ma se kirle ka tum chuang lo pachang sapel to sual tok pal anit la ta ka hria ta wangin a tre chiam na mun om vel ka ngai zon vel chu ka thleng pheya zan thilani bok nen darkar khat don tho ka zon nu chuan beidongin ka chho san ta a thlam chu ka pa nen chuan kan thleng ruala sangha po tlem te chawaron mana kei chuan ka thil hriat le ti tak te chu ka soi ngal bora ka pa chuan a tir chuan mak ti mel takin min en ho maya
ma se eng ma ni lo thu a soi le a tuk thuan kan ki line kapa chuan ti hian a soi ta a khulai rama khuan man kuma then om pa hi thingzar tliakin adel hlum hlo maya a sang thin ni in an soya tu man kal thangam meu lowasin mi ti thai hi amang riau maya ati tamaya makkati in ka multhi te chu an ding thar le vela then om pa thi thu chu ka hre ve thawa ma se chulai ramani ti ka hrelo chu kalom no le ani motor tlan hel kumsang hi pathum vela thleng kha ania ka unau pa min hrilania motor forger 7 thar thatak mai ka khala dor bungra tlem kan phura kan tlan na chu metal limlot ani wangin anuam hle maya kan lo kai ve do bok nen kan tlan chakma ma aniang kongkoi ami hring ni om tak ka mu thut chuan motor brake chu ka rap ngala ma se om zia om lo atol puata ka mazona mi hring a perlop maya ka motor din rual chuan eng ma po ngai tu lovin ka chuk ngala ka mi sit chueng tin nge om ti hriat tumin motor enga chuan kan zong vela ka mu hau lo maya makkati hle maya ka handyman po chu lo chuk ve ngalin a hoina samaya utlan avamak em isu chianga hilama hina pernalolom mei chiani in ka hria atinang nanga nia amak hle mai kongbul hnim karte kha han envelte katia ka sei zo che chu ka har thuta kan omna hi ramsang kon anti lai ni ti ka hra chuak thuta pianga lo lu ro ti le motor lu ka ruala katlan ngala thui lo te kan tlan ti chuan ka sai glass atang chuan mu ka nei tlat mai ka motor hnung lam light enga chuan mi pakhat hian min lo tang maya ka dingam lo dina hnekin ka tlan chak tol tola ka tlan chak viewin ka hria side glass kan en zoka chu thil chuan a hma ain mi lo hnai to zoka kan motor zat ve vela chuan motor bang domin a lo kal ve zel maya mi hring ani hau lo ti ka hремaya a thei anga chak chuan ka tlan zela kanau chu ka vamel zoka malam chu lo en uluk hle maya kan en ve chuan ka hnunga tlan kha kan malam motor hma loka chuan lo tlan ring to a mei cheno pang ni main ka hria rei lo te a chuan kan motor chu tlan hel ta a malama lo lang zoka nunglama atlan la hi sa glass alang zok thina hemi tuma kan tlan chak zong hi darkar khata kilometer somsari zet ni in ka hria mizoram kong a hetiang hian kalatlan ngai lo kilometer ni thum om vela chuan kan motor ke chuan tuar lovin kongkwala chuan ari tapop maya brake rain om zia nei lawa kongsir khwarla ya chuan min shooting ta a kan hnungloka chuan motor brake re hroi thom kan hrengala taxi pakhata tanga driver ran chuak lo mel zet chuan thian teu lo chuang ve mai ro ema chuan ka kalngam to lo ka hnunglama son mei cheno panghian chak zetin min uma a chang le ka hma tlan boka ka hlau tak zetani ati khur dar dara ni e hei kan motor chia kan lo chuang ve mai ange katia kan motor ke thak po tum lo chuan taxi a kan chuang ngala kan motor po boi pui lovin kan tlan liam ta ngala atuwa kan motor chu kan juk siama kor khalo om lo se zong a hnuai kham oi bungvut mai chu kan chantur alo ni reng mai fit chan ve lek tol le ni la chuan kan ruang po zon fe angai hialang ti turani tun thleng hian helai mun hi sei ala oma man kum deuh mai po khan kong sira putar lo thukun reng chu a chawani ringin motor kai lu mai an han tuma alo tang deuh tuna an han en chianga chu putar ni om tak chuan mel mai nar ka beng eng ma lo nei hau lo maya a kai lu tum tu hi ka thian pa ni a do ta soi hau lawang ti ka hrebok ti in a soi sakai phur kum sang kha chakwa somko pali ania kan u pakhat chuan sakai sum sari zeta phura heti hian a soi won ton hi kumli zet ka khal ve to a lo om eng ma hi kala tok ve ngai lem lowa tlai khat chu ka baluk phur chu adana tura ka thlen fel to a kong laka motor chian lo china wangin passenger tur ka zong vela ma se ka mu mai lo keima chuan kan veng lampan chuan ka hong ta a konga mam lem lo wangin muang changin ka tlana
si pui ruam ka thlen chuan ka motor hnung chu ain soi deuh lopa lung enge mo ka chial li ringin enga ama ka ngai lem lowa reilo te a chuan hnung lam en na dar thlang ke kara chuan aron thalum ta huam maya kan hoilet zoka sakai lian zet mai hian min lo en kul maya a kut chuan min ron ban du duwa nung lam le hmalam in rina hian rot kan char bia wangin min ron ban phalo dewa a kuta leng kim lawa ka phuna sakher mai nakin lama chuan kong kalam chu aron bitum le ta a bracket in kara chuan alo arol chuaka a ngong ron ti fanin min se tumin an ang faka ka korban chu a hap thler hlok maya ka khur cheteu khop mai ka din chuan a thadon lo top mai tiril ru in chu kong zim le bibo tak maya chuan ka motor chu a chak thei ang bering ka khalta a kong chuk dewani boka a chak thladu khop mai kong koi zongil trap chang ka nga khop mai a thingina so na boka niang kilometer ni vel kanin phur nu chuan a chuk veta a kumli zet uan ton he kalo khalto a khatiang khan atlan chak theiang ti kalo ngai tu phak lo ti in min hril kan thian pa pakhat muan te ton chung chang ama hi mi fel ve tak ko hran le khotlang a point mang ve tak ania heti hun lai hian chena ya oma ni kha chu thian pa wala nupui nei hlim hlol nen anin bia chena ya honeymoon mang tura an kal tur thu le chenai kal ngai lo an nia wanga muan te zar zowa chenai fan kolan tum thu anin hrilta a ni ni nuwa chuan muan te le chenai muan te thian dang pahnih te chuan wala te nu pa chu airport atanga thuai chuakin an thlenna hotel tura book sa an da luta hemitla hian wala te hotel bathlara Hlauhawm muan te chenai thian pahnih te chuan zu po an in ho hial nge ani soitong khan muan te ero in ngai lo ania wangin pari wala nu puinen la sian in dun thung ti chuan muan te thian ho chuan wala te nu patuak thar chu chan spain dar sari pel ora an ho santa a zan lai pel shata muan te phone call don hi amak ngei mai lalwala nu in tap tro chunga lalwal te nu pathi thu aron hrila muan te chu thawa hotel pan mai tuma ain siam lai chuan lalwala u message adonga muan te wala nu pui nei na ilo kalman ta si lawa i thian pa i unau pa hi vui ma a meli mudu ani phot chuan loin vui tai do dan kan lo ngai tuang a cha thla khun hi voin choma dar som pakhat le minute som hi pasari chia kha ni e an nu pamel po mu tlak lutuk lem lowa a sutu trak hi lot la nia atlan chak box sia anoi chezo ni bere amakhop mai hotel lampo an zot non le a an ni point nu patuak thar mel ni om tak le muan te thian thum chu an lo mukar si wala hian muan te hi angai hlut ema wangin anu puinen an mel hi anin lan zok ani thei mai ngem le lalrama ram huai buan chung chang lalrama lr hi patesek risel le pian fu zet mai ania fu huan en college hung ka chom tu berania an fu herna hian an chuanga kurten siam ngal maya hetian chuan taka chuan fu phul bal hei hi an chuan khan a so phula chumi a chuan bal lo om te chu alo phul chuak tela chu chuan suaka mun khata an da khoma chu a phul bal an ti mai thin te hi an nga thin khop maya a thian te hoin zuwa chuana tan po an lei sak fo thin ani ama po hian a thor ve fo mai tlai kha chu azuin hi a trebeng cheng khop maya an riami tan an va en nak chuan thlam chung te hi alo to le dot thina makan ti hle helaya ka soitel du chu fu huan thlam te hi achung an siam sang thei thin hle a nisa le ru sur kara po chol lawa chuan char thei hisapin an siam sang ani chu chutia palian lutuk lo fit nga le in chinga velin thlam chung sang taka to te chu thilmak takani aripa pathana silai ne na tlan phei ngala a hmunawa thlen chuan a re fel to a thlam chuata chuan por fapin lo thutunga a kut tonin samhro pui khap chen hi alo la hum tel noi maya pathana hna chuan ram huain buan pui thu alo hrila ari te pani pathana le pangheta tan chuan engma ani love ti sela an oi lo jok nge yang ram huai mi buan vak ching ram huai thaza chu an lo om nge yani
กันเทียนป้าสร้างปุยตนเทียนเฮาลุยกัลกันจีนหุ่นลายขานียตุยดำกุรงกันเจงโดนาก็เทียนเทนขัดเตจวนเจงจันโตเงเงอะเกลเลมาเบียกฮิจุกันวัวจ้าวางละลูดเวลกันนียจุดเดียกันลูดเวตัวจูปเลียนเดาไม่วิสิงเมลปุเรงสีเหลาหมายปอในฟุ้งเฟลเหลาเฮียนกันฉักกงตังจวนมิเหลาที่เริงมายะกับมุมาสามาเบียกก็สิละอันนี้เพย์ขจวนอลาวลาวเลอันนี้ยังนี่ก็เชลวินอัตลุตาเดอร์ไม่จุดเดียกริกเจลจูไลจวนเทียนเตปอจวนเหลาชวกเวบกะอันหัวจวนปเลียนจูกับมุตาลาวนี่ยินลำปังกันเทนหัวจวนกันเวียงปัสสาวะเตปอยมินโจดเจียงะกันหัวน้ำมุนเตกันสิละเฮมิตุมเฮียนปัสสาวะปฐมอันนินเทียมรัวละการขัดเตอุโทอันจานหัวอันจีงปะขัดตินับมัวอากาศไม่นับเปรนนั่นละขัดติขบปะเลียนสีขัดจากไอกว่าอลูตาเรียงยัลอันจานนูอินอันนิงตะเดวะทิ้งตัวสุยจุมมังอินจากไอกว่าจูอันหอลดาร์เวกะจากไอฮอลเซตอันหอลชัวกเรงอดเหตุจากไอฮอลตู้เบอร์ฮิอาตุกจานะนัดโลกนั่นในเมียลวินาทีมักเวตักจูอันนี้ผู้สร้างฮิรัมฟัชลเวตักไม่เนียอาจารย์เจนสวยฮีอาศัยอังอินกะเลาสวยชงเงจุมขัดจุมวลมวยรำสีจานกัตุมาเฮสีเฮียนสวยกายฟูมาเซใส่นาดูมาวางเฮียนกันเนบเจ้าเหลวนิเบเรเฮสีกจานวางกจุงอัดเฮงเตคะตั้มตักตานปอจามเชียดไล่เล็ดเดอร์นาอันอิตาเวอังอามาสาอินกสีจานน้ำหุนจางเวโตรำวัชลเลสละเทยตักจัลงูระปออาจารย์จังอาทินี้แข่งขันรำหวยติบวยอันนี้อันที่อามาเฮียนละสิปุตรอามูดีอินอันอินเซียอาตักตักันนี้เฮกสีจานมาเฮียนกริงไงโลโอเลทิลดังปกายโตลวินกันสวยปรังกติดานปังไงสีกจานโดนวางินตุยทอลรวกอิบเตปุยเลสิไลเนนกัชัวกะจนนุเฮระกัสจานตัวมุนจุกเทงเวมายะตุยทอละตุยเตทุนขัดินช่างกะโดเอ็นไปเฟลเมลจวนอัตไลโบยตาที่จวนช่างจังจวนกสีจานจากเบอร์ไม่จุกจางจนะตุยบัวมวนดาอังเวลเลกะจวนมัวชักละมัจังอินสจุกเกเซลรูต่อไม่ฮีอลาวหลังหลลมายะอาเลียนเคอร์ไม่เลียนตะกันนี่กันอินในจิลวิวเลงาละกะตุมาเมนกสีเด็ดนักจวนรุมอุลไม่เฮียนมิลาวเมลแรงจุนีอินสาฮิกละเวนัวลตัวก็สลากตัวเต็นขัดติดตะกับมุสิดมิดเมงคันมินละเมลไงเรารังตะกินสิไลก็เม็ดงาละอาพวกเราตลัดจุดตะกางไอตัวมารังตะก็สิไลก็หลอนนนเละลายจวนจะเอลแคนเฮียนรวมขอกรุมร่วมมินเราหนุ่ยนี่จูเกยสร้างทั้งไอเฮียนข้ามิจุ่มไอจามเชียดข้ากันละในเรากันในเละต่อไงเราบกังสิไลจุกหลอดเละกันสะจุกนูริงป่าจุกกาบนนเละตาอาละพวกจวงเราก็อิบตะปุยจังอินมีปุยดังขลัดชัวกะทุนงาละกะเละตัวมันก็หอยชัวจวนก็มุตะเราจามเฉลติเราจวนสีหัวอินงำตีร์ก็ดูเล็กละวะละดูก็ชำตาสิลายพวกก็เม็ดพวกเฮียละละดูก็ชำจัวไว้เราพวกก็จุกขมวนนูช่างจังจวนฉุกตัวก็อินปวดจะเมกลายจวนไม่ชะพุนเซอร์ริการมีปอรีกะเสตาสีลำจุกถัวยไม่ชะปุยจิงสรวกเวกเองมุจัดการพุตรสัมวาร์วไม่เฮียนทีบตะกามินเลวเมลฮีกะจุมหุเทียกะจามเริงดูบีกละวะกะสิไลจวนกะตินเวตรานมายจุตะจูปาจวนช่างทั้งนังจุกันดูสักจงอินยอมาซาเรงอันเอาช่วยไล่เลยอะไรไล่เนี่ยอีสิงอีกับไงละวะสตัมตักปกันเปโตเจ้าจุดที่รัวลินเฮมุนเอโรโลกัลเวลตูเรียนอีมังล่าปอกันสิลจามจีเจอันนี้ล้อมนี่มินติตาจัระกี่โรก็ถิ่นริมตัวละจุดที่สิไลเมกตุมไล่ตักจวนอันจิงไม่เชปขัดจวนปุตระมาดิ่งินคงอินติเราสามโรอารอนตียก็เอ็นเจียนนักจวนจูนูจวนนุนมวยเมลเจขจุหันปุเปกะก็สิไลจุกเม็ดไทยตาบีกละวะนุนมวยบักขากริลรัวอมโตเราจุดที่กะละตินเรงมกติไลจวนตูเรงมาเฮียนเราอมโตละวะที่ทวูกะถ้าเดละจูอเดฟีบกะมาลกจามเชียว่าและทินริมค่ะกะลุงเลงพลัดเปกันอีจูกะชุกะสีเกียงจวนกะดุมบูรจุกะดานุนมวยกะง่ายเลไม่เจมังชาเล
ti in ka ho san ta a nun moi hi anupui rai che thi ta kha ania a thi hnu hian nupui danga nei le to lo ani kan no pan line tu khachumi an lo ji nuai maya ka va chhuat chuan mun sang sanga in bok khomin kan khora lam hi an lo thlir thup maya mi te chuan ram huai pem an lo thlir alo ni a mu chak doin mi puin hor khom na mun sang sanga tang chuan ka thlir ve a ma se engwak ma ka mu ve thei tlat lo maya in phur bor luk an mu na an soi le min ko mu na chuan tho chim in bial hlom lian tak bak ka mu ve thei tlat lo nakina chuan pasal tha hawin tlangwal rualin an mu na an va ena ka mu ang tho chim in bial mup chi an va mu ve tlat mi pui chuan ma kan ti tlang le a ke point mak ka ti in kala hra chuak fo thin hemi an mu na khuwa hi kan no pan lai kan khuwa kan pian na le ka pa zir tir tua a om na mun tun thleng po kan khuwa kalati south chong tui khuwa ani chui chua zo lo mi bo pahnih kan no pan lai hian kan thian kom rual vel mei chano pang pakhat mel thatak mai hi mi zawin phung zol an ti thinang hian a oma achil phuana tla bor thina alo har hian a om dan eng ma hrengai lo alo reya azual tiala mi ang pa ngai a phatalowa mei zial hi a he em a mei zial hlo tur chuan ti hre anei ngai lo thon thu soila mei zial li hlo don nia han ti chuan chemta to ta thon thu hlir hi a soi thin ramalo buai khan kan khuwa south chong tui chu na thiala soi khom ania soi khom nu rei lo te a chuan a bo ta dai maya a ruang po mu ani talowa a khuang char bo ta wang mai ani tin mi bo dang ka hriat le chu kan kho then oma kan chung hnai vai takania kan kho then oma khuang char chal khai veng a om thina ani hi anau sen line anuin amuthil line tuya choi sana anu hongin kongka a han hong chu nulian pui main hnute alo pe duai maya rang taka atui phur chu ngatin anu chu atlan phei ngala chu nulian pui chuan nau chu dain tukver azuang thla a ngonhoi a pilbo ta ani naute chu miang zan lovin lo sei lian ta a an kho kan kalchang te hian chung khati hian min ngai na ve si hian nap hi min lo tat le thina kan buai hle thin a chang chuan engtin nge ati thei ti hriat lo hian kholai tlang bana hian a konga in bangin alo oi le nep thin an kho hi ram buai nu khan pang zola soi khom ania soi khom atang rei lutuk lova abo ta dai maya nasa taka zona nia ma se ani po hi mu ti om talawa abo hlen ta wang ani enge an mut pui he thil thlen kum hi ka hrata mai lo kum som ni panga vel zet chu aliam to me kanaw le thian te thil ton ania tu nu thleng hian kala zot fo thin he ka zin nu le pa te po hian an hriat puin an ni po thudik ani nge ni lo fian nan ka zot ve nge ani ama hi heti hun lai hian thian angai na in thian po anga hle a an riak khom fo thin ani hemizan hi an ina an ria zan ani a thian pasari vel zet hemizan po hian an riaka an in hi chauka le bedroom sang dawa omania chauka lama riak an nia anu le pai ro bedroom lama an riak thung hemizan hi khuwa anom vak lo wangin an mu ma a anu le pa pon mu ve ngal maya muthil eron mu hil mai lo jing an tho ma thin lem lo wangin kongkan kallawa anu te jing tho hon mai thei tura an ti wangani zandar ko pel nu lok chuan a thian then khat te chuan mu hil tran der to a ani le a thian kom ngai bik muana ero an la ti a chuti lai vel chuan pon lam kong ka bul vela chuan mi lo lu tur om ni om taka ke pen ri an hria a no pang mai an la nia hlo na chang po an hrilem lo atira chuan anu te ni tur an ngaya han nun phunga ti buai phalo an hu dewa chuan pon lam kong ka bul vela chuan patling vei thom om tareng maya hei hi anu le pa point an hria a anu phei chu va thoin ava en fia a eng ma mu lem lo wangin amu ve le mai zana lo rei tak dewa chuan muthil zain rel ve ta a an ti po du tokin muthilan tuma chuti lai tak chuan kong ka pon lama vei chuan kong ka ron hongin aron lut ta a an in hi asam type in hlui lam to ania wangin thoma ring du hle a
kongka po amai khar mai thei vuan chunga khar ani lo phei chuan a ri thuai zela kongka hong le khar thawm chu anu te po chuan an lo hre vek ani chu pa chuin chunga ron lutin a thian pa muan nen anin kala chuan a ron in thol ve top maya an ni lain hlau na chang po an hrilem lo ti chuan an muthil san ta a zan reya muana chu harin chu pa chu alamu ve reng ti chu a hrengal maya an khoi china alo hmul dur maya ti chuan a muthil san le ta a jing kho war ma do chuan a chhuah san ta ani hemi zan hian an kom chhaka papakhata borala chumi tha chuan an ngai ta ani aizol lama borala nia jing lama arwang aron thlenga anu le pa po chu ruang thlen lai hian an hara an muthui pa chuak le ruang lo thlen lai hi ain anga anu le pa po chuan chu pa chuak kongka hong khar thawm chu an hre ve vek ani la cm ni he thil hi ka zin ton thawania hei po hi ani thla le kum te ka lo chin chia lem lova min lo hra thiam don nia he thil chan kum hi kum som panga don chu aliam to me tum khat chu dam doya le chom me atan ti in chak ai me chir chit turin ain buat saya lai lam dar thum vela ina chhuah sana a chit tum nei khopon lok korte ania wangin a mun po thleng thuaya he kor hi khu atang hnai te etilo chuan mi chita hlo lo le a korte le chang chian ya wang te po anima na a kor thlen nu chuan kormong lam chu zo thata a adu to ka kal nu chuan khua chu ngak thim ta a daru ka pel dewa chuan ain pu cha fela a chit tan ta a mi kal ngai vak lo na ni wangin chak ai po rin ai nan lo om ve phiana enga mo chena kal nuwa chuan lung chunga ke niak la hu lup mai chu muta a mien kal ve ni tura angai mai thui vak lo kal le nuwa chuan a ming chuan nula o ngei chuan a ron kota an hoi vela tu ma mu nei si lo midang ni se an mei chher eng tal po mu om atiril ruwa eng ma thom a om zui tak si lowa chuan a kal ve le maya thui po kal ma chuan angai ang che chuan a ron ko le ta an hoi vela eng ma mu si lo ti chuan a ron ko ta fo maya nuam lo ti ve ta ka chuan a ho san ta a atu ka chuan a thil ton dan chu a thian te hne na asoya a thian te chuan an oi sak vak lo na chungin zan lama kal le an rut ta a hemi zan hian mi pariat vel zet chu an kal ome ti chuan kho thim tira luimong lama tang chuan an zo chhota a nula oin a ko na mun om vel an thlen chuan a ma zana a ko dan che chuan a rong ko le ta a thian te hlau lutuk chu kor kama mi so thing mun an tlan chia so thing te chu an rap pe hen hun mai ani he thil thleng hi a thian kal ve pakhatin a soya chumi hnuah chuan ama nge ka zot le ani milu thok hetiang hemi zorama hian soya om ka hrangai lem lowa ma se kan then om ram barma hi chuan atam hle ni in ka thian pa hian min hrila kan unau hi pali kan nia khuwa tang hla ve ang reng taka hian phai lo kan neya kan riak thina zan khat chu len kan zara azana chuan kan len zar chu kan sut nga la sanga lo ok treu maya a vo dewa wangin jinglam la ka ti in thlam bana chuan kan khai maya kan mut san maya ka unau te chu an muhil vek to a ka muhil ve don chau tia chuan thlam bana kan len zar sanga te chu enga mo hian ei ti hriat tak hian a te pri chuap maya ka zuang thawa kong khar kan hon chuan lubung chau eng vut mai hian alo eya alo bi ngur maya ka hlau deuh chu ka rak thot maya ka thoma chuan ka unau te chuan ron tho sap hloma lubungin kan sanga ei zut chu an ron mu ve a kan upa ber chu thingfak ne na tlan chuak nga la vuak tumina tin uaya chu vele chu lubung chuan her thuta chaklam hoi chuan a thlok chhota a ka u chu ain ring man lo nge a vona man lo aniang kan mu top thlengin a thlok liam ta a ama chu en tlata wangin eng mel pu nge a hriat thei lowa ka u chuan avan poye o tu tak niang mo vona manila chuan kan hramai tur atinang nanga atuk chuan kan hong ta a ka u chuan nulai rimang u atia kan u nau chuan kan leng ho ta a kan lo za ruk em thin mel tha kan ti em tho si te na chuan min hruai lut ta a an lo om thapa an nula ber chu a hmai le lu vel chu an lo bel lu maya
inga tinge ka uin ati chuan ni zana tukvera atlu sual palalom an lo ti maya ama nula ber chu khoi por hoi chuak lem lowa rei po leng lo chuan kan hong le maya ka u chuan ka ring renga kha nu kha mi soi ka hret lata a liam vel po khan ni zana ka vuak na kha ani ngei kha ti in min hrila mak kan ti hlom le a khami ka hriat do awanga lom ka len pui chu min ti a ti in ka thian pa hian min hrila a soi zel dana chuan he tiang mi hi zana an lu thlok chuak thina mak tak main an ma ni hi anin hrevek maya mi to thing le cho me tui do te hian hre thei hle thina an thlo chu chung hian an ngonga tel mom lo ta tila anin zom thei to lo an tia ka thian pa hian ram huai chi khat na tho ani e ti in a soi mi zawin tual sum su zun hing dot kan ti tanen hian in ang takang mo kan han soi tak te hi atlang pui chawania hetiam lampang hin ham fing le nam pui te po hian an lo nei ve vek maya zir chiang tu te le chui tu po an tam hle maya ma se engan an puiero kan hrilem lowa leilung dana thil thleng ve pa nga ya an pu'a fin fia thei an nei ngai lo eng po ni se he ko vela thil mak siam tu kan pathian ro pui le fin zia hi mi hring ta fin na sang ber po in a hril fia zo lo ani